Ole clear tu te in zawa in chibai levek ule. Hey, internet lama ka thil mu fu hi adang dai khop maya. Han soi deuh dua tur chu a chuang lo. Video sei tak han siam tham po ni chuang lo. Tin chen khatan po alo hau viang mai thei. Masi ka viewers te ka shil chak ve cheu box ya ti yan video toy takin karon siam top mai ni. Indian inneihna mun pakhata thil thleng kha ni a. Inneihna mun pakhata chuanin an monu ber chuan boruak alo ngam sang fal deuh hleka. Ako sa zia chu over mama an ti deuh hlek nge ni. A pasal tura chung te, mau neitu chung te mit ati kham hle a, za om lo an ti ni, ani nei fel tak tak ma in inneihna an ti top makani. He thil hi internet lama a viral mek bokani. He thil hi Haryana state chunga thil thlenga ni a. A muna om mit nge mutu te soidan chuan, inneihna tran ani ma in mau chung te lam le mau neitu chung te lam an lam ve ve a. Ma se, an monu ber chu alo over sang fal deuh nge ni. Alam du dan te chu za om lawan ti hle a. Pasal nei ni mewa. Mani pasal tur te chung te mit me po veng hau lawa. Khovel thil taka ahan lam vel chu. A pasal tur te chung te lam mit ati kham hle a. Abik takin a pasal tura pa le. Unaw pa te chu an lung oi lau zwala ni an ti ni. Chutia inneihna meu chul mak du tur khopa. Mau neitu chung te lam ti thin rim em tu. Mau nu lam dan style vel chu han clear ve reng ti ang. Eng dance move ngi alo apply ve te reng ni. Ama ero chu music ka da tel thei don lova copyright issue a om thei don avangin a music dik tak hi ka mang thei lova chu wangin background music dang dai karon da saka alam dan nen alo in min lo viawan i point hei chu min lo shat thiam sak mai don nya ole alam dan chu i han clear ho te angom yang. Kha ngei khanya inneihna ti top mak thei dance move chu alam dan vel in clear khanin a over in tm a mau ber inneihna a han lam dan ematan chuanin a moi lo ve bokani hi in tm a za om lo chu in ti ve da vem nge a mau nei tu tur te chung te lam hi an ri ruat te zo kani hi alam dan vela han za om lo emo over na em a om lo hi in ti zok chen khat chuanin a mau zo ki an ron chan viang maya. Mani pasal nei ni a po hlim taka alaman phal sak lo tina tlukani himale inneihna an ti top chu a chhada izok aloina tur chung te ril rute zia an jedik tak alang chhuak ma lo zo kani hi an ti a chen chuanin alam dana mit ti kham thei tur thila om lo alo thlir tu mau nei tu pa le a unaw pa te ngai tu na ate nom zok ti na ni hi an ti ve bokani an han soi tak tak chuanin adik ve thlap tho. Ma se mi chen khat chuan mau nei tu chung te thutluk na chu tha an ti hle an soi dan chuan khitiang alam dan a chang po a mei che khovel mi takti sha reng reng a hun le mun shelo lutuk tu in nge mawatan du bik te rengang ni party na munemo ati nyang chu an ti ve bokani hei po an han soi hi chuan adik vele thap tho. He thil hi internet lama a viral meka atira chuan mi inan ngai ho ve thowa ma se mi tam tak chuan he thil hi ngai to chian chuan a serious via wan ti Indian meicha te zalen lo zia le an pasal mai ni lo an pasal tur te chung te lam zong zong in an mo te control an tum zia aron tilang chiang hlen ti a an mo te chu an fanu ang ni lova an ompui pakhat an chevel zong zong po control ne hle an tum chin zia aron tilang chiang hlen ti ni. Hetiang deuh hi viral danga omboka ma se a in letling thok ve thung Indian inneihna hmuna thil thleng thawani a monu zokin inneihna ati to pani a chan chu a mau nei tu ber a pasal tur ber chuan in stage a meiche dancer pakhat alo lampui daya a lampui du dan tela chu party na vela meiche lampui ang mai hiani a over berala changzui anupui nei ni ani ti thengil thakin dancer pakhat alo lampui ani anu pui tur monu bertan chuanin ngai thei chi ni to lo en liam mai chi kha ni to lo a za thak ba ka a thin rim thak du don khop mai a in za lo thak le top top hi ani top mai ni
anin nei nia chuta an chung te lam ve ve mulai ngei le ngalin mo neitu ber chu stripper pakhat lampui ang main stage ha nuam alo tol dai maya anupui tur po angai sak lo hle alo phu safal ma mani in nei thu tiam an cham ma in mo nu ber chu ati taw ta ti chuanin a chuak taw maka in nei na om lowang tin a hota mak mai ni khonge mo nei tu lam lai chu han en vele reng reng te ang myang hepo background music dang dai karon da sakle don alam dan nen a in rem lowin ti ni po in lo sha thiam le sham sham mai don nya o kha nge mai kha nupui nei kan sel tir mak thei tu dance move chu ani ve thunga tuna ka thu soi ngai thla tu te zinga mei cha ti tan khatiang khan in pasal nei nia in pasal tur te ber khan in stage a mi zong zong mu lain nangma mai ni lo I chung te po mu lai nge mai in mei che pakhat a lo in che sexy ve da hlek khalo lampui ve ta hor hor se stripper lampui ang mai khan lampui ve ta ang se in nei na in ti top makangem in pasaratan ngai ngam takin in pom zui thengem nge nia ngai dam na sang bernen tiam tlate in ti pui zui tho du ang comment section lama khan in lo save ve mai mai dan nya tin mi pa ho in video masalam monu lam dan chung chang vel te po kha aron khel zui ve ula in nu pui turte lam dan ni ve ta se in ne nia in nu pui turte lam dan ni ve ta se a hun le mun she lo tin in du vak lo ve thawangem nge a sha thiam na sang bernen in boite in boite a nu turatan in thlang zui thawang comment section lama in lo save ve don nya ole khati zong kha tun chumatan chon karon soi the chu ni le phot mai se thler tu te ngai dan comment section lama in lo soi dan nya o video karon post le tur me lo ngai chan sak bok don nya